Class 3, Marigold, Unit 5. The Monkey and the Bear. Explanation in Mizo. Ni khachu ram noya hian zongte hi api puwa lim takin awaya. Chibaile puzongte Chibaile puvam ipi puwa khan minlo wai tir vela ka pepo wa tho chuan arjiklut tukang ole mase shuhitan indik masaphot ange ole athalom puzongte pepo shuhi kazai rekanga awai ve le ataturin Zongte chuan pipu chu azai rek ta a. pepo wa iwai thei to e ole kalome thil ka ilona are to e me ka zanja tur tui takkan pa se te ang Zongte chuan ei tur siam tur chuan savum chu akal san ta a. Angai tuana a chuan savum chu pipu shuya awai cha tir vela. atlaka athi chuan ama hi chatui taka pasiamang Chuti lai chuan savom chu lim takin pipuwa awaya mase thok le khada shui chu a chatta a savom chu a inso ridum zongte chuan ti hian alo ngai to ve vata chu engri me ni savom chu atlata ani nge yang athi nge ka be sayani zongte chu alom ruviau maya a thoma chuanin manmo takin thingkung lampan chuan akal ta a min bum ngam vela lo o ni lo athin rim me lu tuk ka hlani mai ma se ka tilang lo photang inge thinga itla em ni ina em o la e te reng mai kana apoi ka tile mai ka ei tu siam ei du em zongte chuan ei tur siam te chuan savom chu atum ta vela ma se savom thin rim chuan zongte chu se atum ta tho maya a ei thu soi ko ilo ka si don tho tho che ni lo thingkung a kalon vata ngai zongte chu rang takin savom laka tang che a thingkung a alon ta a savom thin ur chuan le tang chuan ti hian a awa hey heta hian lo kir le vatro ole atha e ta khan umro icho hi ei tek don ani ho te chuan savomin a chu siam sa a ei lai chuaina lungai tak hian o engkim ka hlau vek ka pi pu achia a pen siam pui thei to bok si lo ka chu siam sa ka chan tel boka ti chuai taraya ril ru thalo takhi mi chunga hian put tur ani lova ke mani chunga ale le thei ani